Action movie ngay natatan Universal Soldier ne karon lele tae. Jean-Claude Van Damme to Private First Class US Army lema changin Dolph Lundgren to Sergeant Andrew Scott lema changbok. Movie kan thlir ma in he movie engwang hit yani ti yen holok te ang Van Damme le Dolph te chu red carpet a he movie an release ma hianin inti boiderin mi pui hmuah chuan an sol vela he movie hlotlin pha ani Vietnam War sa hazakwa somruk paku ani a US government chuan Vietnam Indonam wala chuan sipai rual tir lutin chung sipai an tirlu ta zinga chuan Luke Deverex le Andrew Scott te po chu telvein haramaral mon hu po chuan Andrew Scott chu thisen na tui hala ni bermai Vietnam mi puit engma ti sol nei lo ho ta chu phatsan tuwa ngain athat ta phiara chung an beng ta chu lep thla in athil khoma nam pasal tha in ngain chung beng ta chu thia mangin awar ta thina ni Luke chuan du tok tur le ramaral mu to a an ho thei to thu rilin Scott chuan Vietnam nula le tlangwal pahni te aman mek chu kaplum turin Luke chu thu pe a Luke chuan ka du lo awang chuanin phatsan tuwa ngain tlangwal chu akap ta a chu vele Luke chuan Scott chu nam tluin nula chu atlan chua puya Scott po chuan ran zui zelin Luke ke atak chuan silai hian ran kap tlu a Luke chuan nula chu tlan chetura relin Dolph chuan grenade chuan vomin athita ani Luke chuan Scott adula vitin Scott chuan Luke chu silai na kapa Luke po chuan Scott chu silai kap veleim an pahni nan thidun ta ani atu ka chuan military ho ron thlengin an rong ta chu anan sa senga US military colonel Perry chuanin project Unisol top secreta sipai thabik mi din atum mek lai chuni in Vietnam athil thleng zong ta chu athup bo ta veka kumsom ni panga hnuwa Luke le Scott te churan lang lein tuna ero bishing pangai ang ani to lo terrorist help all rual te chuan Arizona le do a chuan mi pui tam tak man khomin an that mek boka police te nen rai fe anin ve nu chuan Unisol team le Colonel Perry te chu chan chuan ha thok tura ruat an ni a heng Unisol team thito ho te hi an ming ma sa pai sakin ming tharan vuwa thewa Luke chu GR44 ni in Scott chu GR13 ani ve bokani an chet vel na zong chu command post tang lo thlir vekin GR76 po na thok mi anga lutin an lo ka prep meya athito emon ti nuwa ron tholein Unisol team ho chuan terrorist ho chuan ron that ta phiar mai ni Luke le Scott te chu in zui zelin mi pui zinga chuan nula le tlangwal lo mel do lo traphian mu chuanin Vietnam athil thlengkha anril ruala cham rengti an hai lo ve ama ero chu tuna tan chuan ngoi bo puin thlang ta ve a Universal Soldier ho che dan zong chu journalist Veronica chuan report lo pe ve mek bokin report kim chang tak pe ka du awangin Unisol kho quartera chuan a cameraman nen chuan an lu turuwa heng Unisol team ho hi mi hring pa nga yan ni lo awang le khol ani awang chuan an taksa ti nun nan cooling system an mamo ve rengani cooling system an omlai hian heng sipai ho hi har chuak lo turangai an ni a GR44 Luke churan har lolin khang nula le tlangwal ta khan engma ti sual an nei lo ti churan soi chuak lol meya anu loka Scott po churan har vele in Colonel Perry chuan injection manga muthil tir tura thu pe in an muhil le ta a journalist Veronica po compound chunga chun zulutin GR76 ruang chu thla la in anu loka aron har ta thut mai a laulu tuk chu a phuzuka ti chuanin a thiampa ne chuan motor atlan chenghalin cameraman ne chuan tlan in thui po an tlan ma chuanin an accident le ta hlau mai logs illa subscribe lo he channel hi mak thai subscribe ro Unisol team te churan thlengin Veronica le a thiampa chu an manta a Scott chuan a thiampa chu ka hlum sakin chu vele Luke ngai tu na Vietnam athil thleng bok kha ron lang lein Luke chuan Veronica chu habana ka in motora lu pui thoya rei vak lawan tlan nu chuan Colonel Perry chuan scientist te hna chuan
angai tuana thunun turle a motor khal mek chu dingtir ngal turin thu pe a Veronica chuan thunun tu anom ti hri in a headphone chu a pai thlak sak hala scientist le an technician te chuan poisoi lo an tha awang chuan Colonel Perry bula chuan du tok mai to turin thuan hrila Colonel Perry chuan US government dan kala Mitthi to ruang an khoi awang chuan tang vek the ni thu chu hrilin Liukle Veronica te chu Unisol team ho chuan umji ngal turin thu pe a an motor petrol a zo awang chuan Liuk chuan gas station thlengan nor thak maya tela chuan an luta motel nei tu pa chuan Liuk chu din huna that lo thu soin air conditioner room an nei thu a hril boka room a chuan lutin TV an ona Veronica in phone man lai mek chuan ama chu police in an zon mek thu anon puanga chuti lai mek chuan Liuk po air conditioner a among lang tung chuan alo in chem tira Unisol team ho po chuan anom na chuan anon thleng vele ta Liuk po atak sati chaknan vura in chi dain ngai ole mek to a Veronica in phone man lai mek chuan Unisol ho chuan arong ka ta pop mai room pakhatan nula le tangwa lo in sprang tut noya chuan biru in motor chabi chu dilin an tan chuak le ta a Unisol team in ran zui zela wang chuanin ataksa phum ruk nei nia ngain Veronica chuan khoi mun nemo I chung te mo I thian te mo hriat chua thei nei am tia zo chuan engmar he tolofa gas station a chuan cholin ataksa chu anan dab vela ti chuan chip chu an la chuaka chu vele Unisol ho chu anon thleng le ta Liuk le Veronica le gas station nei tu pa te chu biru in thangan lo kama hotel chu puak durin Scott le GR76 te chi chu Unisol team atang dam chuak chunan ni chuti an boi lai chuanin Liuk le Veronica te chu motora lutin data poimo te chu an lo ru ve mek boka an motor bok chuan tlan chuak le in an hnung lama tang chuan Scott thian ron rek thut maya chu vele Liuk chuan motor brake chu rop vatin Scott chu dar thalanga chu in so chuak ta dei meya ti chuan an himle ta ora chuan cholin Veronica in data poimo endik mek lai chuan Liuk chuan adu du lo e mi meya e man pek tur nei lo awang chuan dor ni tu pa chuan nekan tuma dora lo ve midang ama khoi tum tu ten lam chuan a soi sata zek meya Scott po chuan khochunga ron zong ve zelin heng ho hian an lo fiam khang langa fiam sual takan ni dor chunga mi pui lo om te chu vawin Vietnam muara che dan vel te chu an hril vela an ni ho po chu phatsan tu veka angai ni security teron lutin Scott chu ka anan tuma Scott chuan lo ka khalta vek maya an vai chuan an thi phiara Veronica chuan Liuk Cruin Dr. Gregor Nena Universal Soldier project chungchang te zot fi in chung sipai ho an ni phung zong te chu a hril ta veka Liuk chu aril ruwa anu le pa te chaw an lan awang chuan hovat vata duwa Scott ero thisena tui halin Vietnam ang bok khan alangai rengani Liuk chuan Veronica himzok nan ti in zui to lawa in chenri tha ti in ria anin thla fel nu chuanin Veronica chu rondet le thutin an hnung loka chuan police chuan an lo chang thup mai ti chuan an ni pahnih chu an manta prison basa chuan puin arei lo te hnuwa Scott le GR76 te chu ron lang vele in prison bus te chu ron suburu burin driver ber pa chu aron that le ta harsa takin Liuk chuan motor chu awa khal thei tar hama Scott chuan grenade ten elevom ta deu awa man thla khak em ehe keima ber po kamang ang hle ni kha soi sul no tong melo an motor ke zona tak chona vom puak le ta chat mai an motor chu atluta Scott chuan GR76 ne la chuan an motor chu khaman nor tla turin thu pe a Liuk chuan pistol a kapin GR76 chu athita a ti chuan Liuk chu azuang son man Scott tero an ta thata an motor te po chu puak zuin thi tu rangai an ni ti chuan Liuk ka chuan anu le pa te motor chuan a hota a anu chuan alo ku vonga thalak te chu en kualin hun kal to then khat te chu ahla re chuak theya Veronica po chuan hosan zai relin motor alu chi atia thi toan ngai Scott ron lang lein Liuk kanu le pa te nen lam an pathum chuan Scott chuan man khom ta veka
in chunga mek Luke chu ko chuakin I gave you the order to kill her. Now you're gonna have to fulfill. Private First Class Luke le Sergeant Scott ta chu anin sualta anin fair ta chak mai Scott chu a neural serum ma lo in chiu to awangin a chak hle mai a Luke chu na ne lo hle arai fe anin sual nu chuan Luke chuan Scott a serum chu lak sakin ain chiu vele ta I'm awfully sorry about this, but you're all. I'm alive. a Luke chu ron chak ta hle Scott chu a signature back kick mangin ron kick ta vela a chal dara tak chun pakak katia te chuan Scott chu thita anu le pa te nen chuan in kuin a bial nu nem phei chuan in ku vong ta ni a top ta